Posom pani pa slim college culture borok chuan Julian Kepki ipo chu anang vela a school kalhun chung chu lo top to in anun tharlo in tran tur a college nun chu ngak hlel takin a thlir meka kumsom pasari mi Kepki hian school atanga apas nu hian azirna hmun Peru atangin anu nen apa na tho na hmun Amazon rainforest a research mun pui pakhat chu pan antum ta a anu fa chuan laima chu sana apa na tho na hmun pukal pa thlen hlan chu an ngak hlel hle a nima sala heti hun lai hi chol man hun lai ani awangin thlona ticket zong zong deuh tho chu an lo book vek to a anu fa hian airline pakhat lansa ti chau chu ticket an chang to a he airline hian chiat na kumsang khachakwa somnga pakwa le kumsang khachakwa somruk le pariat khan alo tok to nge a nima sela chu an ngai poimo vak lo ba ka seat all om chun ani bok nen thlona zanga pariat na chuan an chuang ve ta a ba ka an jin kong tur hi da kar khat vel chau ani shima an hu phur lem lova nima sela chutia ticket an nei nu po chuan thlona chu khosia da wangin da kar sari lai mei ti khotlai ani a chuan December ni som ni le pali chotulama chuan an thlok chuak theita a atira chuan an tluang viawa nima sela reilo te a chhum aron jing tan ta a khuwa chu aron dur ta khup maya Kepki po chu thlona chuang ve dang zong zong ang tho chuan a zam ri ru hle a endes tlang an thlopel nu lei atanga fit sing ni sang khat vela anam lai chuan an thlona chu khopui le trek tla chuai kara chuna thlok lu ta a an thlona chu in soi tanin asira bungrua an da te po chu aron tlan ta a anasa tel tela bungrua chu muntina hian adar tarem ruma Kepki janu fa hlau thong chu kut in suin an mai mi ching tarimota nima sela nu reilo te a chuan Kepki chu aming ta sok maya an thlona trekin a deng ri chu ring tak ani a fuel teng chu a kang ta a ti chuan a thlapakhat zawk chu a bung boka inge thil thleng ti po a hriat chian ma chuan an thlona chu aron in honga an vai chuan an tlalhata a chunga bungrua te po chu a thlok chuak ta chum boka Kepki chu a seat belt a in hrenga a thutna chuan a in dom beta fit sing khat chuang atang chuan a tlalhata von maya thithofuk pak hriat anei lo a hmang odur pui po chu a movir thamuai muaya mak tak main chu thlona che sual tang chuan adam chuak ta ani chutia dam taka lei a thleng rawat po chu thil mak top atling ani a hnu ni somni le pali chung chu ni ko shalawin a om ta a chutia an har chu ta ka chuan anu chu a aw ta chu la nima sela ngudur khup kara chuan amal ngoi ti ain shata a thona tla atanga dam chua po ti tona kalain chu ngudur khup kara chuan ama puitu tur zon hu chu ama ba ani le ta a chu mai ba ka atlak na khan aking khang ru atitliaka akele akota hliam anei thle thlu boka chuti chung chuan malam apan ta a he mangchia atang hian kadam kho chuak tur ani ti in ama ale ama in fui sau ani chutia kalna lam tur po shilova awa ve lai chuan thlona thlok ri hi ashata a nima sela thlona atang chuan thlona ke them leyami po an mu theilo lain mihring pakhat nei chu an ron mudon lo ti ashasa a chu ramngo du khup kara chuan ron huaina a om lo ani ti chuan are deuh nu chuan thlona thlok ri po chu are ta tiela tuma ama chan chuak turin aron kal don lo ti chu a hre chiang hle ani nima sela wa nei thak takin an thlona tlak na hmun chu a hmufu la umaya ta chuan kendi engemaw zat hi avachar nge a hnu ni som chunga ta na chowa arin tur ani chu mai ba ka tuiluang ri hi a hrele ta boka a lom re ru hle nge a Julian Kepki hian ramngo tungchang hi alo hre nel nual to a apa hi biologist ni in Amazon a nungcha ta zir chiang thin ani a apa bula hian hun tam tak amang thina research mun puya ta po hian alo ompui photo thina apa hian rainforest tungchang hi til tam tak alo zir tir to thin ni chumi huna po chuan apa ina lo hril to thin pakhat luidung izo thlazel ani chuan atopa mipui chenna i thleng theyang tia alo hril chu a hrenga tui in tur anei ta boka ei tur kendi tlem alo nei to bok nen dam kho suak tur chuan ke a pen tran ta a nima sela chu thil chu thil ol ai ani don ha lo mai
Amazon rainforest hi ki te hlau om tak tak te ole kan ti ang chi hasiam tak tak nei ba ka rule mai mom le ran nung hlau om tak tak te tual chai na mun ani a chung ran nung hlau om tak tak te chu kep ki po hian a chiang hle a chung nung cha te pumpel nan chuan a phei khop pakhat hi malama awa the phei ta thina rule ra pal turan omem ran nung ama tin thei tu tur an lo omem ti fin fi anan ani a chutia a him chin nia a hriata chuan a pe khok chu awa chara ti chuan a malama the zelin ma a son ta thin ani chuting chuan ma a son thita a kalkonga chuan thinglian tak tak kan ngai te lengkir hel tur te le dum mun te a om thle thlu boka van doi thlak tak main amazon a hian fur lai ani hlek umaya chumi omzia chu thei ei tur engma a om lo lai ani a chim le man ruwa engma anei ro bok nen atan dam khochuak tura be chu thil na mei lo tak ani kholum uap chu kara chuan akal ta zela chulam chu alum via te lo chuan zan lam ero chu avot le thunga chutia awa vel na chuan waw kamte a mu thina chuta chuan mihring ero ala mulem lova nima sela malam pan zel chu ati tura ni ti chiang hle thunga mi dai kai angai chang te hian film khur tak le muang changin adai kai thina stingray kan ti ang te hi arak palang ti alau thei em a chutia tui a hleuhlai te chuan ole te meiba ka piran ha te atong fulawang ti alau thei hle ani ti chuan film khur takin chhun lama a thei anga thui akala zan lama a chol le ta thina zan lama mutla chu thil ol ai ani haulo ran nung te takte te amaka tam an oma thosi le wangwat meiba ka an piang ve ti po hriat lo te hian an bol hut reng ani ber chutia ni som ram noya awa vai nu chuan ama poin a musual emo a in ti hiala long lian ve tak mai hi a muta a longa chuan mi ero an om lova nima sela chu waw kama chuan thlam niom tak achunga po pam na an man hi a muta a achunga chuan mi an lo om lova nima sela kepki chuan khonwar tui a mufuta la umaya akuta chuan hliam thuk tak aneya apun to meiba ka arei to awangin alung lek tran to a apa in ui pakhat chutianga hliam alo enkol to dan le khonwar tui manga alo ti dam to dan a hria a ti chuan a hliama chuan khonwar tui chu a leita a na chu ati ve ngang mai ti chuan a chhunga pangang om te le ran nung om te chu an vai chuan a da chuak theita a chau ema wang chuan chu thlama chuan ha cholin chumi zan po chu a riak ta a amutui hle nge a chutia khu awarta ka chuan pon lama tanga ari hriat chuan aron ti harta a maktak main thingkit tu pathum hian an ron muta a thingkit tu te chuan mak an ti hle a adira phei chuan ram hnuai lam nula lasi kan ti ang chi hi an ni emo an ti lek a kepki chuan thingkit tu te bula chuan an thlona tlak dan tung chang te a thil ton zong chu a soi chuak ta a an ni ho chuan a hliam te chu an enkol saka ei tur an pe boka atuka chuan an hmun pui lam chu longin an pan pui ta a ta chuan thlona te hian aron hruaya damdo in lam pan pui ni in ta chuan in enkol na thazok adong ta a hnurei lo te a chuan apa po chu alo thleng ve ta a ti chuan a topa ai hmule theita ani chutia an enkol mek lai chuan kepki chuan thlona tlak dan chung chang te a tlak na hmun vel chu a chui tu te a hrilta a thlona tla po chu an ba mu chuak ta nge ya nima sela van doi thlak takin ama chau chu thlona tla atang chuan adam chuak hi alo ni a hmangai em anu po chu a chan tel ani hemi tum thlona tla hi peru rama thlona tla chuan an zon na sat ber tum ani hi alang an ti a kepki chanchin po hi adar zau hle meya adam kho chu adan te le dam kho chuak tura a bei dan zong hian miril ru a hne em ani hemi chanchin hian miril ru ala hne hle a mihring tum ru na le dam kho chu adu na thil ti thei zia lan tir tu ala ni reng ani ole kha tun tuma kanin ho theite an ni a thlir du chunga lom thu kan soye